Oh, going to Sunday Thai helipad lama an vakal mấy nô na an chuộc thủ veng rúa yang an rei lâu thung anga hil rei tak ti turam lowa len thoven ve zuai khani mai bike kan lak suak nga tuan so lampanga kan leng phayang này thì hiện sân tệ trái chuan leng lẹ xuống rẻ lila anh nuông em anh đi heta hi kan kom chak peng nia peng ding lam pang hi kho chung du na ni tanang heta kong then khati chu video ma salama khan ka ti ram towa kap zeu zeuila hey vai va kon kan lut phei me ka tu na tlan tran phei me ka ni an tlan chel potila hey no pangin khel te no ma lal timo hey camera min video min lak sak tu hilal timo anian lo lom ani kha han tlan che langa ki tlai dewa hian a kual ding lama oma chu tlai chu a pen na tur ania a chhaka hian helipad chu oma hetlai chho hi police quarter wanghun police quarter le ania ta hian an tlan chho nga hetlai ding lama hian kan peng don ni peng chawang chuan kan tan le se langa khi thai hian kan thleng trep to ni hian veilama kan kual lenga he tlampanga hian hei hetlai kong phei hi kan zonga so thlai so ani to mai hei no pang tlan phei kan hu nei kan kal phei na tur nia so thlai lok so ni to ta son bike kan danga kan hoi kual vel don ni kan hanen kual vel anga mun hi a thoveng nuwa me ma a theng thon nuwa me mani hey helipad kan thleng chawa anuam khop me tla hian ni tladon ruai to hey lal timo ne ngang kala wain chu lal timon min pui ani anuam em ani tuna kan en kual velang thì hian helipad kan thlenga tlai vel hi amun hi nuam em ma ti mai la engemaw thla han lak vel nan te pawh a nuam ve em ani chuan khi lampangah khian wanghmun khaw chhung kha nia khaw chhung tila hetlai pawh ni thowa khi tah khian khua kha a awma khi ti hian hetlai hmun hi hei etiang di ho kan ti dawn nge di hei hi a rawn var thin ta a rawn par var deuh thina a nuam thei hle ni a rawn par var lai chuan sawt lampangah sawn behliang hmahnia bazar kan kalna te kha a awm ta sawt lampangah sawn chuan behliang zaw tang sang phul sabual phul dung sei ti khan a awm ta nakhina kan la tlaw tura ngai la sawt lai vel sawt tripura tlang sang ber tilam a hmun sang ber kha thaidor tlang kha kan la kal tura ngai la ka inbuat sei mek a na engemaw dam lo na wang le taksa chak lo na wang te khan
กันละที่เทสีเราอะกินอ่ะหูนมโจกินกันที่เทตัวร่างไงละบ้ากะมันรวยกันในทะเลเอ้มาเกี่ยมาเฮียนกับโฟนฮีกับมังเดอุตปัดอามาอุ่นข้าก็จางก็ที่เฮลเมตมีตัวข้าก็จ่าเทชวนให้ตามปังให้ทิลจ่าฮีให้ไล่กันโคตรกีรอนเชิงเทเราทีน่ะ COD เพย์จวนพรีเพย์เทียนAmazonไอ้เห็นน่ะจ่าเวทเจ้าอะข้าก็ติเทชวนกันละไล่ต่างดุงเพย์ฮีเจียงจอกเดินกันละติดตัวร่างไงละจุ่มมีเปียละมาบ้านนี้ปีรัลเตะรองกัลขานารอนฟังเดวนัวตัวบอกว่าให้เตียงลำปังหมดตัวฟลอกเวลเอ็นช่างจวนกันหมุดเดวฟูร์โตเรามีการิงเนี่ยมาเสตีเวเดชิมไอเจียงจอกินกันละตีเดเทตัวร่างไงละมาณชวนลิมเตเลงดูนินตูดังไงโลเตอินสันใจเนมาจางอีเบลชินคามาเสจวนนาตางตัมฟังเฮเกียนใจเรมินเรลสีโลลุงรุนปุยลุงกับไฟจวงปีเงยlên ruột tên min se lên trì mà se tan cả tua se la tôn tô lô tu đi sun giam hian lùi chi bụi cần lùi lên trì bôi bê vội khăn dâu tơ min lên lê rô zawai in hun man nuam mang tha me pune